Krista din channa December ni ni Krista local hun bithlia phal ani lo nima sela chu mini le hun thu chu pa chau lo chuan tu ma in wana van tir ko te po in fapa po in an shelo mathaya bung som ni pali chang som thum paru thirdan inei chu bompui tu che inei po ni theya ma se chung mi te chuan ithil soi chu chik taka ngai to na an lo la nei ve lo wang mai po ani thei tun hun atana pathian thodan mangsiat an nei tlem hle maya ingai dan chuan khoilama nge a hroi zel don ti po an thelo ithil soi pompui tur che in anin peisa a engma hmu tak tak chu an nei lo chungin diktura an ngai maya chutiang ngai dan siam tur chuan bible thu tam tak i phwa khoma i tran fung chu pom na om takin alang ta sia chu wang chuan i hruai sualta ani kan khovel top na hun ne na me bel tur thutak ataka hriat na lo nei ve to te ro chu chutiang mai an ni lo thunga thutak hlutak eng emo i nei ti an hmu tho lain bible thu chu i bel fu chi alo ti an hre tho maya tun lai thudik ni ve lo te chu omze nei tir turin a hmun ni lo tura bel an ni tlat mai ani pathianin eng min pek dan chuan bible chang i phwa khom tak te kha nangma nge puin anom zia dik tak iman thiam bik lo ti ani kong dik atanga hruai peng tu te chung changa chuan thu tluang taka soitur kania tongka le thuziak mangpo in thu cha ka puan chu anni chu zui su ti ani hetiang chung changa katana nakhir ber pakhat chu mi pakhat lalpa zui du si chu ani hun eng emo chen chu eng thar donga a in ngai tlat maya adam lo viau maya reidam tur chi po ani to lo athu soi ngai thatu te chuan an tuipui hle maya then khat phei chuan in larna dong ni ngei tura an ngaia chat te asiama ani chuan bible hian kum sang khazaria somkwa pali engni ber a emo a lalpa chu local tura soi angin a hrilfia mitam tak ngai dana chuan hei hi adik thlup maya anan na pindana angin na thu te chu pomlo chi a an ngai lo thu te an soya ani chu thilmak berber te hmu tir ani a ma se ngin nge chung in larna te chu hmu tir le ana chok na na morphine an pek lek chu ani si a Krista local hun tur emo local lo hun tur emo lo bithlia thu cha dik tu mai nan nei theilo Kristan na local hun tur chu kumnga in kumsom in emo kumsom ni in ati khotlai ti soi tura thu nei na pathianin tu hne na ma apelo ti hi chiang mayang u nangni po in ring rengin omro u mishing fapa hi in rin lo huna a local don si a pathian tho pui tu te zong zong chu mithiang lim te hne na rin na kol tir lo ni to chunga lung o in thahnem an nga yang anni chuan tun lai thu cha aro puina a khovel ti eng tu hi an hoisan lawang pathian ro puina ti lo eng thil dang ma lung oi pui tlak ani lo chatuan lung pui chia hi chatuana ding reng tur chu ani a isu a thu tak om chu heng hun buai thlak taka in hum him na om chun chu ani